chu e Ka sente tan sa leh do ral ka pianpui e. Renglal Rophum Ruk Bung 45-na ziaktu RT Hauzel Chutia an chhuah tak hnu chuan Vunga chuan heti hian ke awm zela rah hmasak zel hian thawm nei mang lovin a kal theih thin. Hnim hrut lo zawng zelin i taksa te kha han siam rem rem deuh zel a tiin kal dan leh save ve dan te chu a han hrilh hnu chuan Doa chu kal ri khut khut tawh lo chuan Vunga hrilh ang chuan a han ti ve nghal a. Chutah rei vak lo hnuah chuan a rawn nui ta chur chur a. Vunga chuan eng nge ni ta thian pa do tiin rang takin a han hawi let a. A hahthlak lutuk thian pa dingdihlip dingdihlipa kal chu a han tih chuan Vunga chuan nuih then tha pa chuan chutianga kal reng a ngai hleinem sa kan hmu hunah erawh chuan a ngai ang a. Chutih hma chuan fimkhur deuh leh i ke awmin lei rap hmasa mai la a han tih chuan Doa chu nui rin hlau si chuan a nui khur chur chur reng mai. Dingdi hlip hlir a kal reng tur emaw ka ti mai asin a han tih chuan Vunga pawh chu insum thei lovin a nui leh chur chur thin a. An kal leh deuh hnu chuan kawrte an pawh ta a. Vunga chuan sahnu chu rang takin a han bih kual zung zung a, Doa chu hui zauhin ani pawh chu a rawn hnai nghal thuai a. Sakhi hnu thar awmzia te chu zawi te te chuan Doa chu a hrilh pah zel bawk a. Hriat thiam tum chuan a thlek uluk ngang mai. Vunga chuan he hnu hi kan zui chhin dawn nia tiin hma a hruai ta nghal a. Hnu a chian loh deuh na laiah pawh chuan Doa chu a kawh hmu zel a, mualdung hriam zet mai an chhui thlen dawn chuan an piah lawkah chuan sakhi chu a rawn huk ta pap pap mai. Doa chu a phu deuh zawk a, vunga en pah chuan a nui deuh sung mai bawk nen a hmel chuan nuih a ti za kher mai. Mahse vunga chuan insum hun tiin a han khap a. Thawm dim tak chuan an veh hnai leh ta zawk a. Hnim tawi buk phen chungah chuan do chu kap tur chuan a han ti a. A silai chu tin vang vangin a han hmet puak thawr mai a. Vunga pawh chuan a thal ngul chu kuai kul sa panin a lo tin ve bawk a. Doa chuan a kah fuh loh pal chuan a kap ve nghal ang tiin a inring ran mai. Mahse Doa chuan a zak duah tak mai chuan a kap fuh chiang kher mai. Zuang zawkin a bulah chuan a tla thum nghal tawk a, che zui tur reng reng chu sakhi chu awm tawh lo. A tal aih aih a, a thi fel der mai. Vunga chuan, E khai thianpa, i kap fuh chiang hle mai maw? A zak duah tak i kap a ni aw. Tunah zawng Pasal tha i ni dawn chiang ta e tiin a lo nuih var var a. Khawnge, a kah i tum tawh bawk a, keiin kan pu ve thung ange aw a han tih chuan Doa chuan ka pu zawk ang chu tiin a lo chuh ve a. A sa vawikhat kahna a ni bawk a, a va han hlim ngai teh reng em. Nuam pawh ti kher mai. Vunga hnungah chuan a kal nui ver ver reng mai ni. Reilo te ah chuan buk pawh an thleng ve ta thuai a, Ruala chuan, E khai kha, in lo hlawhtling a ni maw? tiin a lo chhawn thuai thuai a. Vunga chuan Sakhi chu han nghah pah chuan, Hei, kan pasal thain a kap a ni a han tih chuan Ruala chuan, A ni maw? A va han lawmawm tehlul mai em? A sa pawh a tui bik ngei ngei ang tiin a lo nuih var var a. Chumi zan chuan sapui thawm a awm lo bawk nen, hmun hran hranah chuan meipui chhepin tui tak chuan an mu thei hial a. A tukah chuan hma takah kal lehin an kal tluang bawk a. Chawhnu her bawi tuah chuan an khaw kawt chhuah chuan thleng ta reng mai. Vunga chuan, Ti teh u, khua i lut thuai teh zawk ang u khai a han tih chuan an kal ta nghal a. Mahni in lam pan chuan an se kaih te chu an kal hran pui ta nghal a. Vunga te kawt kaiah chuan sial chu an thlung ta khup mai. A nu chu rawn chhuak thuaiin, E khai kha, Taite in lo thleng a ni maw? tiin Dophunga chu rawn thlekin. Hei i thianpa em ni? a han tih chuan, Aw a nih hi, Dophunga a nih hi, Farzawl khawtui tlan min rawn thlah nghal a, a fel a nia tiin a nui hak hak a. A nu chuan, Awi Taite, heng zawng zawng hi kan ta chu ni meuh maw tiin a phul ve hlut a. Chutia an thlun fel hnu chuan inchhung lamah chuan an inzui lut nghal a. Hmeichhe naupang kal thei tawh hi inchhungah chuan a lo tla melh melh a. Dophunga chuan a bihchhian chuan hmel tha ti ngei mai. Hetiang taka naupang hmel tha hi a la hmu hauh lo. Duhawm la duhawm la chu duhawm em em mai bawk si nen. A han pan hnaiin biak lum lam chu a han tum a, a han pawm chhin a. Vunga'n fa ka nei tawh a tih kha a hre chhuak zawk a, Vunga fa ngei nei chu a ring thiam nghal chat mai bawk. Hleimawi chuan in chau em? Khawi nge tui kan lum ange aw? Inti fai ro a han tih chuan Dophunga chuan kei chu ka chau hauh lo ania, chutin tui lum a ngai reng reng lo. Khawi nge kan sarep te kha tiin a phawrh nghal sawk sawk a. Vunga nu chuan sarep chu a lo lan thuai a. Tlai lam hmeh tur chuan a han chhum nghal a, a chhum bak zawng chu an rep nghal bawk a. Chutih lai chuan Vunga pi leh a tu te ho chu an rawn inkai hnawk nasa mai. An kawt kaia sia lo inthlung khup mai chu an thlek nasa hlawm ngei mai. Chutia an rik chel chu lai chuan Vunga pawh pawnah chuan va chhuakin a pi chuan, Taite hei, an vai hian insial maw ni a? a han ti chuan Vunga chuan ka pi a nih ve hi tiin nui sang chuan a lo chhang ve a. An chhungte ho chu an rawn lang nghal ṭiam ṭiam mai bawk nen naupang dang pawh rawn pung nghal zung zungin an ri ta laih laih a. Hnuni pawh a rawn lang ve thuai bawk a. Chutih lai chuan Vunga leh a fanu chu an lo inpawm ve thung a. Vunga pawh hian a fanu chungchang hi a sawi lang khat hle a, mahse a rilru chhungril hi a luah reng thung a ni. Chuvang tak chuan hmeichhia pawh hi a ngaihtuah loh phah reng a ni a. Dophunga chuan, Hei hi maw i fanu chu a han tih chuan, Vunga chuan a nih ve hi maw? Khawi hmunah pawh awm mah ila, ka thinlungah a riak rengin ka ngai thei thin khawp asin. Mahse chhungpuinu lawi loa han awm reng pawh a dik berin ka hre chiah bawk si lo nen. Han nei tai la ka fanu hi ka ngaihtuah bawk si, rilru a hah duh khawp mai. A chang chuan fa ka nei tawh tho bawk nen tihian ka nu nen kan pathum hian khawsa ta reng zawk ila tiin ka ngaihtuah chhuak hial thin. Awmdan pawh ka thiam meuh lo ni a tih niah niah lai chuan Dophunga pawh chuan a ngaihtuah zui nasa hle tih hriat tak hian anni pafa chu melh karin a ngawi ta reng a. Hnuni chu rawn ri lut bawrh bawrhin midang pawh an rawn chuang kai nghal ve bawk nen an lawh an lawmpuiin rei lo teah an khawsengah ber an ni thei hial mai dawn a ni. Naupang se en rual te pawh chung sial ho beng an cheh dan chu an hmuhin an hre nghal thuai a. Khawi hmunah pawh hmu se vunga sil a ni tih an hre nghal chat ngei ang. Heng ho se en rual ho hian mi sial zawng zawng an hre hrang theiin mahni sial hre chiang lo te pawhin rawn chik te ah an nei thin reng a. Tunah pawh vunga sial te chu an hre hrang nghal chat tawh reng a ni. Chumi zan chuan Ruala pawh chuan a rawn sawm a an khaw nula hmeltha Zamani chu an rimpui a. He nu pawh hi hmel tha tak leh nui duh tak niin a mizia chuan tlangval te hip thei hle a ni. Zan tin mai hian inleng an khat thup zel a, tlangval chang ni lo pathlawi ruah leh patling te pawhin an rim ve zan tin hial a. Tu mai pawh hi a be tha thiamin min duh ve ta niang a ti tur awm ang hian a chhuah vek thei zel mai a ni. Nula fing tak zawng a ni chiang mai. Rula chuan Dophung hnenah chuan, Kan chhuan vawr a nih hi, a hmel thain a fel teh a ni aw, a tih sar sar lai chuan Dophunga pawh chuan nui var var pah nui var var pah chuan, A nih chiah hi mawle, a fel hle tih pawh a lang chiang hle mai a lo ti ve bawk a. Pawi nula kha hmel thain hleitling viau mah se, Zamani zawng Lusei nula ngei a nih bakah mahni hnampui ngei zawng a hip a na zawk hle aniang. Ani lah chuan a belum lam peiin a mikhual ber pawh a tlangnel ve thuai reng a. An ṭin tak hnu pawh chuan a rilru in a vei zui hle tih pawh a sawi chhuak ta nge nge a. Ruala chuan, Chutianga kan ṭhianpa nang berin i duh te chuan theihtawp kan chhuah poh niang chu mawle tiin a han sawi takah chuan Vunga pawh chuan ni e, nangni pahnih in inlawm teh u, farnu inthleng te pawh inang rum rum hial ang chu a han tih chuan an nui ho dar dar a. Zawlbuk an lawi hnu chuan Valupa Bawihthanga chuan, Khaile, hei zanin chu khual kan nei ve tlat mai, kan buan ang chu mawle a han tih chuan an phurin an phu sa nasa mai. Tunge han buan ang aw? Vunga nang i buan mai dawn em ni a han tih chuan Vunga chuan ni love, thiante lo buan tlut tlut zawng thil tih chi ni love, midangin buan rawh se tih chuan Umm, a nih chuan tunge buan ang a han ti leh chuan Khualthanga chu rawn pen chhuakin Khawnge keiman kan buan ange tiin a cho ngang mai chu niin Khualthanga hi palian ve tak leh sanghet tlet tlawt tak mai niin a chak viau ang tih pawh hriat loh chi ni hauh lo. Mahse Vunga nen an inbuan erawh chuan a thapui a chhuah ngam lo aniang e tih mai tur hian a tlawm chiang hle si a. Vunga zawng a dan a dang a ni mahna. Dophunga pawh chu rawn pen chhuak vein an han inkuah nghal chat a. Vunga chuan a buan dan tur a lo hrilh zauh chu a hre rauh rauh a, thawm pawh chu a tha nghal hal hal hle mai. An indawr tawk thial thial hle a. Chutah le, Valupa chuan tan rauh leh a han tih chuan an tang nghal ta phat mai. An han vir kual that that a, Khualthanga chuan vawrh tum chuan a nawr nasa ngiang mai. A tha pawh tha tak a ni. Mahse Dophunga chuan Vunga thuhrilh kha hre ranin a lo inveng thei zel rih a. Chutia a phawi theih tak mai lovah chuan a tha pawh a zuai ve tan ta der mai. A thlan lah a tla nasain a tla hlurh tawh mai. Meipui lah an vur belh sauh sauh mai bawk nen an inbuanna chu a eng tha hle tawh a. Chutah a tha a han thlah dul deuh hlek lai chuan Dophunga chuan tan han la phutin a chawi kang ta nawlh mai. Khual thangai mi tha fa a nih vang te pawh aniang e, a hruang hrau a tna hle mai a, mi engemaw zat hi kawi a nei nghe nghe a, Vunga te thian dun erawh a ngam lo bawk nen engtin a ti ngai lem lo a, mikhual erawh vawrh nek a ching hle thung. Chuvang chuan Vunga chuan an thianpa pawh hi a tan hle reng a, chak ngei ngei turin Ruala pawh khan a lo hrilh reng a ni. Chutia kut beng ri leh thawm dang chhuah thawm a rik luih luih lai chuan Vunga chuan deh ngei ngei a ngai ni aw. Tangmar pat rawh a han tih chuan Dophunga chu a lo bu nghat nghat a. Chutah an han tan leh ta a, Khualthanga pawh chak ngei tum chuan a rawn invai vung ve hle mai. An han inkuah leh nghal chat a. Valupa pawh chuan phur fe hian, Awle, tunah a thawhhnihna kan tan ang. Khaile in inring em? Tan ang aw tiin an han tan leh ta a. An tan phat atang chuan inbuan dun te pahnih chu an tang dun nghal phat phat hle mai. Chutia an vir zak zak lai chuan Dophunga chuan a han hmer nasa leh sauh a. Chu veleh Khualthanga chuan rawn bei letin theihtawp tak meuh chhuahin a han bei tak tak mai chu hmuhnawm tak a ni. Tlangval ho lah chuan thawm an lo chhuah nasain an au hulh hulh reng mai bawk nen an tha pawh a inlawm tawk hmel hle mai bawk a. Chutia Khualan a nawr chiam takah chuan Dophunga pawh a che buai teuh thin hle mai. Mahse a inveng thei hram hram zel a. Rei fe mai chutia an innawr ngat ngat hnu chuan an tha pawh a zuai tan tawh hle. Chutia tha an sen hnem tawh vang chuan Khuala pawh a chau thaw khat hle mai. Chu tak chu Dophunga nghah pawh ni reng a, a tha zawng zawng seng duh lovin a lo inveng zel kha a ni. Chutia chhaih chauh chu a tum ber kha ni reng bawk a, tunah chuan a beihpui pa Khuala chu a chau der tawh tawh reng a ni. Dophunga chuan han hnuk dawrin a han nawr leh a, chutah chuan Khuala chauh zia leh tha neih tawh loh zia pawh a hrethiam ta mai reng a. Chutah thapui a han chhuahin a han chawi ta le, a beisei ang ngei chuan a kang ta duai mai reng a. Vawrh zawng a vawrh ta em lo va. Chutia a nghah hle nu chuan mikhual mah ni se chutia chak zawk An awm ta ah chuan kut beng thawm pawh a ring tha kher mai. Vung leh ruala pawh an lawm ve hle mai a, an thianpa chu an lo kuah thuak thuak a. An thutna ah chuan an han thut tlang leh a, khuala chau erawh a kawi te chuan an mut tir a, puan chuan an zap hauh hauh reng mai. Dophuang erawh chuti takin a chauh hmel loh mak pawh an ti hlawm ngian mai. An han chawlh hahdam hnu chuan zan a lo rei ta bawk nen mut zai an rel ta hlawm a. Dophunga pawh a cham ve deuh reng a, Vunga te nen chuan an ram chhuak nitin deuh thaw hial a ni. Ram lam chanchin leh che dan pawh a man chakin tunah meuh zawng a ngaihtuahawm tawh hauh lo. Sa pawh sazuk te a kap ta hial a, pasal tha a ni thuai dawnin a lang riau mai. Dophunga chuan, Engah nge aw? Hman hmanah kan lo inhriat loh chu le a ti chhuak hial reng a. Val phan chang lam nih hnuah sa kap ve dawn tan chauh a ni. Hrat lak ngial loh zawngin thang chhuah huphur awm ta riau a ni. Mahse thang chhuah loh pawhin mahni chhungkaw sa hmeh tur ngawt zawng a a hlu bawk a, a huphurh lem lo. Vawngate chuan an duatin nuam a ti hle a, zan lamah lah Zamani an rim tlut tlut mai bawk nen ani lah a lo inhawng phian mai bawk a, pawi nula ai chuan a buk a rit ta riau zawk a nih hmel. Ruala chuan lo be ru zauh zauh bawk mai bawkin Tunah meuh chuan an tawng sang chak ta viau mai. Bia thu inlan chang ni an neih ta nual a, thu pawh an thlung ve duh nual tawh mai. Tunah chuan haw a tintuah ve tawh a, Vunga te pawhin kum thar lama an thlawh hma tur an thlir thlai nual tawh hlawm a. An khua hian favang vah an chin avang hian tunah pawh thenkhat chuan an va tan der tawh reng a. Vungat erawh mikhual an la neih vang chuan riak lut thei an la rih an la ni rih lo va. Chuvang chuan Dophunga haw huna riah luh chu an thian dun chuan an tum ru ran a. Dophunga pawh chu a inpeih tawh hle a. Tukṭhuan an bar kham hnu chuan Vunga leh Ruala chuan an ram valchin thleng chu thlah an tum a. Ruala pawh a rawn thleng phei hma leh a, hma hle a. Chutia an inpeih takah chuan Hleimawi chuan riah chawfai leh sarep a fun sak teuh a, an inzui chhuak ta hlawm a. Kawt chhuah atang chuan Dophunga chuan a han thlir letin a ngaih lai mi ute lenna hmun chuan a lung a ti leng hle a. Zin leh thuai tum rilru ran chung chuan hma lam pan chuan a liam ta nghal a. Infiam bawrh bawrh chung chuan an kal sauh sauh zel a. Chawhma chan ve velah chuan an ram valh chin pawh an thleng ta reng an thleng ta mai reng a. Chulai hmun remah chuan han thu chawlin vunga chuan, Thian Pado, helai thleng chauh hi kan rawn thlah mai ang che aw a han tih chuan Dophunga chuan aw le, hei min thlah thui bawk alawm mawle, hei bak bak te zawng thil tih chi pawh va nih suh le, A lawmawm ngawt mai. Nangni thian tha khat char che u hi zawng thil tam tak ka hriat phah bawk nen ka theih ang rangin ka lo zin leh thuai ang. Zamani pawh kha min lo biak dawn ni aw han ti chuan Ruala chuan e khai lungai reng reng suh. Zamani kha zawng i tawnah tui ang a liam hle chuan ka hria. Ngaih tha takin awm rawh khai a han ti chuan an nui tlang ham ham a. An inthen ve ta bawk a. Chutia kir leh ngawt ai chuan sakhi emaw tal kah tur zawng teh ang tiin an vak kual pah ta mai mai a. An beisei ai mahin sahnu te chu a lo tha a, an han va leh deuh chuan sakhi hnu thar zet an hmu fuh a, an chhui fe hnu chuan ral lehlama sakhi tla lai chu an hmu ta. Vunga chuan kut zaizir chuan hual pah deuh tur chuan a han kawk a. An veh hnai tan ta nghal zat a. Rei vak lovah chuan chulai sakhi awmna hnai chu an thleng ta mai reng a. Vunga chuan thianpa ka atana a khek ruk deuh a ni a, a awmna lai tang chuan a lang chiang tawhin ka thelh hauh lo tur a ni tawh. Mahse chuti chung pawh chuan thal a la thlah chuang lo cheuh a. Mahse Ruala chuan sakhi chu hmuh awmin a lang tlat lo mai. A hawi vel mai mai niin a hmuh a, mak a ti ngei mai. Chutia hawi buai vel chhung chuan sakhi pawh chu a kal bo dawn tak ngel a hriat vang chuan A thal fang chu a thla ta fur mai a. Chu sakhi zak dawh tak mai chuan thal fang chu a lut nghal zawk mai. Sakhi pawh chuan zuang nghal zawkin rual a awmna lamah chuan a zuang phei zak zak a. Chuti chung chuan ruala chuan hmuh awm pawhin a la lang chuang lo. Ruala bul lawkah chuan a let ta hal hal mai a. Vunga chuan um zui a ngai lo tih a hre chiangin a kut thlakna lai a chiang tawk em a ni. Chutia a tlu ta rap rap chu hmu rengin muang chang chuan a pan phei ta nghal a. A thawm a dim tawh lo bawk a, a thawmah chuan Ruala chuan rawn hmuhin Sakhi a bul lawk a, lo tlu reng leh a zak dawh a thal fang lo tlum pulh mai a hmuh chuan engtik lai khan nge Vunga chuan a lo kah hman le? Chu Sakhi chu a hmu hauh bawk si lo va. Vunga khan engtin nge a hmuh thei zawk ni le tiin a ngaihtuah rauh rauh mai. Vunga pawh rawn thleng phei tawhin Sakhi zak dawh a thal fang chu a han phawi zawk a, a hmulah chuan a thal fang chu Fai taka tat faiin a thal bawmah chuan a khung ta nghal a. Lawmpa, hei leh i ka tan ka khek deuh a, mahse i hmu lo niin ka hria, ka kap ta ngawt mai ni a han tih chuan Ruala chuan a ni maw? Ka han hawi vel pawh khan ka hmu reng reng hleinem, i kah lai pawh ka hmu hauh lo a tih chuan Vunga chuan a hmu dik a ni tih a hre chiang tawh hle a. Umm. Anih chuan kan tlai lutuk dang e tirawh, kan kal nghal mai dawn em ni? tiin Sakhi chu a pu ta nawlh a. Ruala chuan khawi nge keiman ka lo pu zawk nge tiin a han ban ve a. Mahse Vunga chuan, Umm. Nakin deuhah min chhawk dawn nia, kan pu hmasa zawk nge aw tiin a kal ta nul nul a. Ruala pawh chuan engmah sawi zui lo chuan a thianpa chu a um zui ve ta nghal zat a. Chawhnu chhan ve a ni hial tawng tihah chuan khua pawh an dai lut ta hial a. Sakhi hian hla do nei phangat nina chungin sakhi hi zawng an kah hnem tawh lu lai em avang chuan hla do chhan chu hla do chham chu ninawmah a kal hial tawh a. Chumi ni pawh chuan Rualan hla do i chham dawn lawm ni tih pawh chuan Chham rih lo mai ang, a ti liam puat a, khaw chhung an lut ta reng mai. In an thlen hnu chuan Sakhi zawng an ni ang pahnihte tan mai mai chuan thil har hek lo, an puah hneh sawh tawh bawk nen. Ruala nen chuan rei lo te ah chuan an puah fel ta thuai a. Vunga nu lah in Sakhi zawng a kah ngun tawh em avangin chuti teh luahin a lo lawm sur ngai lem lo va. Mahse a lawm lo chu a ni bik hauh lo. A fanu te chuan a lawm phian a, an thian dun pawh chuan an hlimpui zawp phian mai. Chutia an puah zawh hnu chuan Hleihmawi chu nau pawh chung chuan Lalsa tur chu khawah chawiin a chhuak ve ta nghal thuai a. An duh phawt chuan zanriah hmeh pawh an hmang hman hial awm e. Vunga chuan Ruala chanpual a siam zawh chuan Ruala pawh an in lamah a haw ve ta nghal a. Ruala chhuah hnu chuan Vunga chuan a pu te leh a palai awr te pek pek tur chu siam lehin amah ngei chuan a va sem ta hlawm a. An ni pawh hian Vunga zar hi an zo mawlh mawlh reng mai ni. An lawmin an khua Vunga te an inbeng bel duh hi chu an lawm ngian reng a. Tunah phei chuan a tum hnihna turin thang a chhuah leh tep tawh hial te chu an fapa hi an chhuang ve thei hle a ni. Lai awrh a nupui Nunila chuan a duatin a en hlelh thei em em mai leh nghal a, a chhan hre ve liau luah loh mahse fel a tiin an chhung zingah chuan a ngainat pawh a ngaina hle reng a ni. Sakhi sa phei chu an ei ngun a lei leng e. Vunga chuan hmeithai ho pawh sa a barh ngunin an ni pawh hian Vunga tluka hmeithai leh chhumchhia ngaihsak hi an awm kher dawn em ni an ti hial reng a. An hmuh phak loh leh a nei phak loh sa a nei phah ngun hle a ni. Tun dinhmunah tak phei chuan hmeithai leh chhumchhia in chhe lutuk pawh an awm rih lem lova. A tul zual chu an thawm that pui nasa hle reng a. Ruala pawh hi chuti zawng chuan Vunga dung thawlin a tha leh tui a thawh hnem hle a, an thian dun hian an khaw boruak pawh an ti nuam hle tih chu khawtlang pawm dan pawh a ni. Khaw chhunga khaw chhunga an awm tam loh ngaihtuah chuan thil tha tih kawngah chuan an chungnung larh mai. Dophunga haw ta pawh kha khua chu tluang takin a thleng a. Sial ni se kumkhua an neih ngai loh vungan a han pui chhuah ta rup mai bawk si nen nuam a tiin an hlim chhungkua ngei mai. A pa pawh chuan ramhnuai dah pawh a ui rum rum mai a, inah rei fe an kawl a, sial te pawh chuan an in chu an hre tawh hle nghe nghe a, inhnuaiah an riak deuh zel bawk a, chi an liak hmun mai bawk nen an ngam kher mai, an chawm tha bawk a, kar hne khatah pawh an thau mum thei hial mai. An khawtlangin chi an tlachham tan deuh tawh a, an lalpa leh upa te rorel rorel map mapin khawi lai nge chi tengna tur hnai vai deuh awm ang tiin an han sawi tlang a. An chi tengna hmun thin lah chu a hlaiin Lusei ram valh pelh rawk a kal angai vang chuan an thang rei thei hle a, kawng lakah buaina tam tak tawn tlang a ngai bawk nen hnai vai deuha tengna tur an han sawi tlan pawh chuan an bawngbo tlang hlawm hle a. Chutiang a ni ta kha chuan an pasal tha hovin tlawm ngai mi panga vel chhuah ni mai sela, mi tam zawk an kal chuan hna trau a tet a tet tan tawh bawk nen an hna an lo thawhsak a ngaih thin avangin khawtlang tan phur a ri duh hle a, chuvang chuan mi tlem zawk tirh chhuah ni se tih an rel tlang ta zawk a. Chung zingah chuan tlema chak tha leh phur hnem theih deuh tur an thlang chhuak hlawm a. Dophunga Dophunga pawh chu chung thlan chhuah zingah chuan tel ve in a tuk zingah chuan tlanga pa chuan a rawn hrilh kual hlawm a. Mahse khawthlang lam a mi lo chu chi teng tur an ngaihtuah chhuah theih mai lo vang chuan khawthlang pan tur chuan an inbuatsaih ve ta nghal hlawm a. Dophunga zawng zan tam khuaah a riak hman dawn lo nih hmel e. Chutih lai chuan Vungate thian dun pawh chuan an ro lak an ro lak bang kha la leh tur chu a chhuah an rel ve mek bawk a. Mahse duhaiin khuaah an awm hman lo lutuk chu dik tak chuan an inthlahrung ve tawh hle a ni. Chapchar awl len lama kal mai te chu an han sawi leh thin thut thut a, thumum an nei hlei thei meuh lo chu ni e. Tunah chuan an thlawh hma tur va a tul ve tawh bawk nen an riak lut ve ta rawi a. An ram ṭheh a ṭhain a hmun pawh rem nuam hle a, Vunga pawh chuan thlawh hma zauh a tum ve hlein he khua an inben bel aṭanga thlawh hma a vawi hnih lakna tur chauh a ni a. Kham mai piah lam neih a tum ruh hle mai. An ṭhian dun chuan an inri dawn avang chuan nuam pawh an ti dun ve hle a. An riah lu tang chuan bukpuiah innghat ve in an ni sala thei deuh chu han riak hrang dawn se mi sawi an an kai an hlau ve bawk nen midang min huphurh an tih an hlau a a ni tak a. Lo vah riah bukpui hi zawng chawhmeh ngawt pawh hi a hau tak tham bawk nen pasal tha te pawhin hna a sawt loh phah thin reng a. Tunah pawh hian Vungate thian dun chu an en an en thla kar hmel bawk si nen an phur a rit hmel viau a ni. An lo vat pawh bang tlai hman meuh lovin chawhmeh ngaihtuah hian an chhuak zel a. Sakhi pum khat te hi zawng an vawi khat hmeh pawh a dawrawm lam chu ni deuh ber mai e. Salian kah hram tum chuan an vak ngawr thei hle a ni. Awle, kha zawng kha bung 45 na kan rawn dah thei chu a ni e.